Hremhmun chu kan hriat ṭheuh angin hmun rap thlak tak torhna leh natna hmun ani a. Christian ṭhenkhat dahna chuan chu hmunah chuan mihring sual thlarau te chauh lo pawh awm vein an ringa. Hremhmunah chuan ramhuai sual tam tak an awm a, vantirhkauh sual tam tak awm bawkin chung ho te nen chuan mihring sual thlarau te chu hremna tuar turin an awm a. Chung ramhuai sual leh vantirhkauh sual tak tak te zingah chuan lar leh hming thang bik tak tak mi pasarih an awm a. Hremhmun Lal fapa pasarih te tia hriat thin niin chung Hremhmun Lal fapa pasarih te chu tute nge an ni a, enge an tih thei a, engdin hmun nge an chelh tih te kan en ho dawn ani. A hmasa berah chuan Belfagor hi mei alh lalpa Lords of Fire niin thatchiatna sual a khat ramhuai ani a. Belfagor hi Archangel te zinga thil ti thei tak pakhat niin a hming chu Bopier ani. Luciferan Pathian laka helna a chaw chua vanin dona a thlen lai khan Belfagor hian Lucifer lam emaw Pathian vantirhkauh te lam emaw atang lo ve a indona nasa tak a chuah laia engmah a tih ve duh lawang chuan Hremhmunah paih a lo ni ta ani. A pahnihna tan chuan Azazel chu Pathian laka hel Fallen Angels kan tih te zinga mi kha ani a. Genesis bungrauka kan hmu Pathian fa te chuan mihring fa te chu an it a, an thlah te chu milian tak tak Hebrai tunga Nephilims kan tih te chu an lo ni ta ni a tih te zinga mi kha niin heng vantirhkauh Fallen Angels te hi an vain mi zahnih niin an ho tupa ber chu Semiaza ni a. Azazel hi Semiaza sipai te zinga mi niin Leaders of Rebellion ani. Azazel chu giant kan tih Hebrai tunga Nephilims kan tih te thlah tu te zinga mi niin Azazel a thlah te chuan khovel an ti bawlh hlawh a. Pathian chuan nova hun lai khan tuilian hmangin a ti boral ta vek ani. Azazel a Pathian vantirhkauh ni thin chu thin urna sual khat ramhuai a lo ni ta ani. A pathumna tan chuan Mammon hi ramhuai sual tak niin Christianity awm hma chuan mihring te chuan Mammon hi Pathian ang hialin an be thlina. Mammon hi duamna khat ramhuai sual niin mihring te chu sum leh pai leh hosakna a vur theitu niin an ngai ani. A palina chuan Beelzebub hi mizoin Beelzebula kan tih thin kha niin ramhuai te zinga Lucifer hnuai chia awm niin Beelzebub idol hi Lucifer chauh a awm ani. Beelzebub hi thawk thei te lalpa Lord of Flies niin Beelzebub hian hrithala tak tak a len tir thei a. Khau te tipuang thein heng khau puang hmang hian Beelzebub hian tram pawh nasa tak takin a titla thei a. Mihring te tan chuan Beelzebub hi an chia ani. A dawt leh ah chuan Asmodeus chu Hremhmunah awm ramhuai thil ti thei tak ani a. Sun City Sodom khawlal ni thrin Sodom khawmi te chu suahsualna ah hruai lutin Pathian thin urna an tawng bua a. An khua chu tih chiatin a lo awm phah ta hial ani. Asmodeus hi mihring ni thinin a thih hnuah chuan Hremhmunah kalin ramhuai ah a changzui a. Hremhmunah ramhuai thil ti thei tak pakhat a lo ni ta ani. A dawt leh ah chuan Leviathan chu thil nung rap thlak tak niin monster kan tih ang chi kha ani a. Mediterranean tuipui thuk lai taka awmin mihring te rildu ngai tuana ah hlauhna nasa tak a tuh sak thrina. Jopa lehkhabu ah Leviathan pianphung hrilhfiahna hi kan hmu a. Tuipui hnuaiah sahlo awm tak dragon pianphung ang tak nei niin a sawi a. Sikna sual nen a kal kop tlat ani. A tawpna berah chuan Lucifer hi Hremhmunah ramhuai te zinga lal ber leh thil ti thei ber ani a. Pathian laka hel vantirhkauh kal sual te ho tupa ber niin Lucifer chu vantirhkauh te zinga mawi ber leh fing ber ani a. Zinglam fapa varpar arsi tih hial thin ani. Chutianga thil ti theihna nasa tak leh
moina tam tak nei tu ani awang chuan chapawna suala chuan atuta a pathian tlukhiala a in ngaia ama siama dintu pathian laka chuan helna a chok chuak ta ani Lucifer le a hnung zui tu te chu Archangel Michael chuan titlomin vana tang chuan hremhmuna pai an lo ni ta ani khovel le hnuai thu taka chuan Lucifer le a thrih hruai te chuan pathian lo kal le hun an ngaka chuti huna chuan antichrist nen chuan tangdunin khovel an la anga pathian le avantir ko te nen chuan anin do le don ani